Charang hal. Hi o chu ava pa ve nia ka o hi pan ti zel ataka she ho yan ava mok e zara 200k subscriber te ka nei pha ro pui khop mai Miss, can you sing a book? Sorry. Itu tak. Oh, tu tak te hingai ve China lo. Brenda ve thau kan ya bye bye min lo bye bye ole bye bye Lamka concert a in za nge I Hlawh em le shat chak. Kan Hlawh hi chu pon lama soi chwa thiang lo a. Bang ai tiếng ông Hlawh lo in zo te chu nice lo va. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. And it could be easier. Miss Hanson nen kan music German Hlawh. Pu Sawi po lo lang e kum tluang dian min thlang ro. Kum tluang dian min thlang ro. Kum tluang dian min thlang ro. Engi ariang te hi aniam. In nu pui te nen chuan in nu pui te chu tin nge ka tluk thei te lu lang. Kan nu in chelo